Muslim a chuan zu in hi an tingai lem lo mi zong zong hmu tura zu in phei chu na hi ani mai chutiang khop chuan an strika chutiang ani mek lai chuan he Muslim nu ni om tak a in che dan zong zong po angai ngai in a social media account na a zu in lai chu a live ve hem maya a live na thu soi tong hian anun zaren lo le a thin lung nat na tam tak sei chuakin nuam ka ti danin ko be thiang lom tin heti hian nuam ati dan bekin a live veng ni om tak ani mei chedang tu ni se live pakhat ve mai nianga ma se Muslim nula a in thuam dan te thleng hian alan sa ema wangin he video hi a viral ta phian ani mithin khat chuan alo ha wang po ani lo la hata chak wang mai lom tun lai chuan lak deuh hat na ani don phot ta chuan eng po ti khe to lem lo hian tamania tin an se sel zui boka eng po ni se a thil ti hi chu anol puya han ngai to chuan a ho phian te pok an ti mai thei ma se tunge ni ani na wang zo khian a ho lo ne mai ne zo te zinga po sa phau ngai to chuna ho we ti tur ni si ma se kan khel si a thleng fo mai chuta che chuan a poi mo lai zo su sap kan ni si rawa mi zo kan ni si a chuti chunga sa phau ti danang dewa kan ti khan a poi ta thwe ani eng po chro ni se tunge kan ni khoi chuak nge eng ron ma che nge kan ni ti te hi khre chungin kanom dan hi film khong ngai fo mai Korean fashion ka ha ka wangin Korean kanita tina ni mia lo nia sa pa ma ko ma wangin sa pa sap nu kani tina ni chuang bok hello kan ni na tiktak bong nong thiam a piang hi me puitling an ni thwena an omna an ni chena adang lamang zela adang lam ve zel hi chu mi khing rin tlak tak tak anum ngai lo nia